The Adventures of Man-a bung sawmthumna tute nge niang? Hmanzana mite kha an ni thei angem? Pathum an nia, min rawn pawh duh tak tak lovin min zui reng a, Evis-a zawkin a lo ti a. An zui che u tih i chiang a maw? Mi ram kal chhuak tur te pawh an ni thei a, ka han ti leh a. An kal hmasa duh hauh hleinem. Mausat tura kawng chhak kan lawn pawh khan a piah kawiah an tawi an tawi a, pakhat phei kha chuan min rawn thlek ngun khawp. Min lo pawh chiah sela chu kut kan inthlak duh mai thei ni. Forever-an a lo ti ve thung a. An chian dun hmel em a, an sawi dik ngeiin ka ring. Tute emaw chuan kan chet dan an lo en thla reng a nih dawn chu, ka ti a. An sawi danah zuitute chu tlangval tha lai tak tak an nih hmel a. Ram lehkha chu va hmu ta sela engtia tih nge mawn tum le? Ka ngaihtuah ngun pauh leh a hmun thleng loa an lo kir leh chu ka lawm a. Ni lo sela chu min enthlatute hian pawisa kan neih ka ring hauh lo. Ramhnuaiah chuan in lehkha zawn chu a awm in ring tak tak a mi a, i pa chuan lo dah tha emaw lo thlauh pawh ni se ruah te sur ngun tawh sia a zuk che vek tawh ang chu nu nuin a tih chuan rilru buai leh nak tawh. Ebisa ka va en chuan a ngawi reng a, Forever-a pawh chuti tho chu nu nu i zawhna chu an ngaihtuah lo bikin ka ring lo a, thil dang zawk an rilru ah a awm tih a lang reng. Eng emaw tak chu kalchhan dang an nei a nih ka ring a. Han ngaihruat tur erawh ka van riau thung. In va lo haw hma ve, heng chu a hmunah in rawn phel sa lo a ni. A pum hi chu a hlawk lo asin. Pawn lam atanga sih deh an a lo tih vangin Evisa chu a chhuak thuai a. Forever-a erawh pindan lama lut tlang a. Ka thingpui chhuan a so tak vangin ka siam zung zung a. Bete te pahnihin engmah la hriat ve loh vangin kan sawi zui lo a. Ngaihtuahna erawh a luah reng a. Thil pawimawh tak a nih lem loh chuan ramhnuaia kal chu ti tawh lo sela ka duh ru khawp mai. Tlai thim dawn thlengin pal siam chuan an buai a, an zi ngai te tein bete te thian dun chuan lem tur ringawt an ngaihtuah leh tawh. Zinriah ei kham ve leh kawn lam an inphur thla a, Evisa erawh Pu Zoa lo kal dawn avangin in a awm a, Forever-a leh Nunui chu pindanah ngawt an awm thung a, an inbe thawm erawh hriat tur a awm lo. Ka va luh lai chuan tukverh bula over-a thu chu ka va hmu a, earphone a vuah a, zai ngaithla a ni maithei. Nunu, i nuam sam lo em ni? Tih pahin a mutna bulah ka va thu thla a, Nuam e, ka mu mai mai, inleng kan nei dawn in ti sia, a lo ti mai a. Sana ka en chuan dar sarih a pel tawh a, kan inleng tur pawh chu a lo thleng tep tawhin ka ring. Ka ni in min lo phone a, kan haw hun tur te min lo zawtin haw vat turin min rawn ti bawk. Chhuan lam siam vak ngaihna hi ka hre thin lo. Ka inthlahrung ve riau tawh a, a ngaihthat nan nu nui awm ve thu te chu ka hrilh ta ngut a. Mipa lam chhungte pawh hmai zah ve ngai nia, i thuam chhawm tur ho kha i pi te inah la awm vek a, khawi lamah nge i ken luh dawn pawh ti chiang vat rawh u, a ti a, a awki atangin a lawm vak lo tih pawh hriat theih. Pu Zoa lo thlen chuan Dariat a ri dawn thuak tawh a, thutkhawmna lama Evis nen an titi lai chuan thingpui ka lo lum sak a, Over-a pawh a rawn lang rang khawp mai. Kan khaw tlangval an nih ngei dawn chu, Ngurthana rawn tirh te an ni ngei ang. Tlangval awm tha duh vak lo ho hi a kawi khawm thang a, zantin an inhnuaiah card dengin an ri luih luih zel alawm. Pu Zoan a ti nghat nghat a, Eng chiah maw ramah chuan va ti in tum a? tia a zawh leh chuan, A ram lei kha VCP hian engvang a duh viau nge a nih i rin? A man a sang viau em ni? Evis-an a lo ti let daih a, a zau ang reng a, a hmun saw a zawl tha bawk a, Pu Zoan a tih laiin, Nuzingi pasal khan plantation a nih vangin a to ang a ti a. Evis-an a lo ti leh a, a dik alawm, tik hmun sawt tel bawk a, Pu Zoa bawk a ni. Thingpui ka va chawi phei lai chuan enge ramah chuan tih an tum an inzawt leh mek a, keipawn ka la hre chiang bik miah lo. Ka pa an kahna bul lawkah khan hmawng kung lian deuh a awm tiraw? Evis-an a lo ti leh khauh a, Awm e, engtin nge i hriat a, in va thleng phei hman em ni? Phawk lek lek a Pu Zoan a tih chuan Evis-an a phone a lo phawrh vat a, Hei hi dar khat leh minute 20 a min lo thawn a nia. Tiin phone chu a entir a. Ka va bih ve lai chuan thingkung lian tha zet hi thlalak ah lo lang a, ka thingkung hmuh tawh a zungah a lian ber a la nih ka ring. Thlalak pahnihna hi en leh teh a tih pawh chuan ka bih ve thuai a. Thingkung kawrawng lai a ni a, mihring pawh an lut ling ang tih tur velin a kaw huau a. Pu Zoa pawn a en chik khawp mai. Ka pa an kah kha dar khat leh a chanve bawr vel i ti bawk a, helai thingkung kawrawngah hian lehkha chu a dah ngei ang. Ka hriat theih nan min lo thawn a nih hi. Inring tawk taka Evis-in a tih chuan kan ngawi thap a, khawvar rualin over nen kan va lang a, ka koh chhan zawk che chu he thil hi nia ti lehin a pa phone kha a lo phawrh a, audio record lo play in min ngaihthlak tir a, tute emaw ti ti bawrh bawrh thawm a ni. Hei hi engtik ami nge ni? Pu Zoan a ti hluai chu Evis-in a lo khap vat a, ngaithla chiang phawt rawh. A tih takah chuan tumah kan tawng tawh lo. A ruka record a nih vangin aw chu a ring lo hle a, mahse a hriat chian theih viau tho. Proposal kan siam hmasak khan hei chu ka sawi tawh a, Sawmku kuma VC ho khan engmah lehkha tih fel an lo nei lo a, ziak a dah tha tawm loh chuan kan chhuhsak vek thei lawm. Cancel hmiah hmiah tur. Forest Department ah angin kan ngai fur a, a nihna takah chuan neitun awm reng reng hleinem. VC hmasa ten an luah hawh tir mai mai kha nia. Tihian mimalin an chhuh then teuh tawh zawk a, mimal ram chin pawh kha a cancel vek theih. Engmah ziak a tih fel a awm lo. Nuai 20 chuang man vel a ni daih ang chu. Hmun li ah pawh sem ila, a tlem berah nuai nga theuh kan la chang thei dawn a. Vantlang mipuiin forest ram angin an ngai anga, keinin kan lo fang hmano ei tawh mai dawn a. Patling aw hian a ti charh charh a. Opposition party ho hian an chhui peih viau asin, pakhatin a ti leh a. Ka bazar aw a ang ka ti viau a, a ni chiah chuan ka hre lo. Chuvang ania RO hi rawn tel ve. Run dalah pass te pawh kan siam ve thlap ang chu. Nichina mi aw bawk khan a ti leh a, a hmel hmu lo pawhin a aw atang chuan thu a neih hmel hliah hliah a, midangte thuhnuai thiam tak a ni rinawm. Department hming anga dah chi ni lo ang. Lo titu chu bazar a aw ngei a ni. Dah dawn lo e, i hmingin ka dah ang. Aw chuan a ti nghet charh a. Pu Zoa pawh a thawng deuh aniang ang pham chungin a ngaithla a. A ngaihdan a ni lo nge ni, a chal a chuar tap a, a beng a dawh hnai sauh sauh bawk. Lawmmanah inhmun ka pe dawn che nia, kan khuaah hian rawn inbeng bel ve law law teh, compensate lak theihna ngei turah inhmun ka pe dawn che nia. Nui hawk hawk chunga titu chu vcp nih ngei ka ring. A va lawmawm dawn ve, Pazara na tih ri in a zui a, ngaihdan a phir ta nuai a. Pazara chuan amah thattute hi a lo thurualpui a nih mai hmel. Eng thil chiah nge maw an ni ho inkarah chuan thleng ang le? Hei chu khawtlang in hria se an va haw dawn ve aw, Pu Zoan a rawn tih takah chuan Evisa nui suk a, naktuk zingah Information Centre ah mi zawng zawng hriat turin i lo play dawn nia. I mak pa kha tlang au a ni tiraw? Ti a Evisa thil sawi chuan min ti hamhaih hlawm viau a ni. Midang kutah i dah dawn a maw? Overan a lo ti nghut a, Evisa erawh chuan a ngai pawimawh lem lo. Phone hi hawn la, zingkarah mi zawng zawng hriat theih tura ringin a ti nawn leh ngat a. A naka ka va kheuh chu min lo en vat a, ka mitmei chu a hrethiam chiah lo a nih ka ring. I pa a mualpho tel dawn asin, ka ti zawi sep a, a pawi lo tih zawngin min chhang a. An mualpho dawn khawp e, duham chin tawk neih loh hi chu a pawi thin reng a ni. Ngurthana te phei chu a pute atanga politics a inhmang leh khawtlangah pawh mizawm chhungkua an ni ve sin le. Pu Zoan a ti leh charh charh a, over a lam ka va hawi chu a lo meng rum deuh ul a, eng thilah nge maw lungawi lohna neih leh tawh ni? Pu Zoa chuan phone chu la in a jacket ip te a ak zui a, dar engzat velah nge niang? Keini hi ramah kan lo va kal a ngai dawn a, Evis-in a tih chuan feh kal hma a tih chu a ngai ang. Dar sarih bawr velah pawh pawi lo, Pu Zoan a ti a, midang chuan sawisel an nei lo a nih hmel. Lehkha chu a awm ngei ang maw? Opposition party leh ngo hruaitute hmuhah a tha khawp ang. Amaherawh chu in chanpual tur kha a awm thei dawn lo a nia, tiin Evis-a chu a zawt leh a. Evis-a'n lu thin lai chuan over-a lo ner nasa hle a. A rilru tur chu ka hrethiam tho mai. He thil hi a kal tlangpui a nih chuan a pa thil tum te pawh kha engmah lo mai ni ang. Pu Zo haw hnu chuan ti hian min hrilh a, ka pa kha duhamna sual a tlu a, a ta lo tur thil neih tumin a thurualpui te ngei pawh phatsan a, chuvanga tun dinhmun thleng hi kan ni. Pawisa chu duhtawk chin a awm lo. Ram tam tak a lei a, khang pawisa hmang khan a thluak a su a, a tih loh tawp tur thil a tih pha a ni, tiin a sawi lai chuan lungngai tak hmel a pu a, a rilru a na ti lang reng bawk. Lehkha chu Aizawl ah awm anih chuan revenue ah lo kalpui sela, i ta vek a ni thei asin. I at i so mai mai a ni. I pa in a nunna thap anih chuan engah nge a lo thlawhna i liam tir? At thlak lutuk. Forever an a ti hluk hluk a. Evisa erawh a ngawi ran a. Lehkha chu Aizawl ah awm a maw? Phawk fe a tiin Evisa ka en a. Engtin nge Aizawl a thlen hman? Inneih zawh hnuah ken thlak a tum i ti sia? Ka ti a, ka hriat loh thil tam lutuk chuan min ti hamhai a ni. A but chhuat a lo zep a, U Tete in su ka tumna lamah a lo hmu lawm. A ti chu ka ka ho ringawt. A nih chuan U Tete in Evisa lo biak a duhna chhan kha hei ngei hi lo nih dawn hi. A ni, lehkha Aizawl a awm daih si chuan ramhnuaiah enge tih in la tum a? Ka ti leh a, zawhna ka ngah leh lutuk a, ka thinte chu a rim deuh ur tawh. Sile kan en dawn mawle. Nui chunga tih chuan thawk ka la hak a. I pa chunga thil thleng kha en liam i tum em ni? Ti a ka zawh leh takah chuan a nui tawp hmak a, Khua var phawt rawh se, a ti mai a, eng hi nge maw ngaihtuah thin ni? Ka hre chiang viau emaw ka intih hnu pawh hian mak tih tur hian a che leh zel a, a ngaihtuahna te pawh hi ka hrethiam phak tawh lo. Chutih lai chuan bike lo tlan chho thawm ka hria a, Evisa chuan kawngka lama pan thuai a, reilo te ah bike chu kawt zawlah lo ding a, Bete te thian dun lo thleng chu an rawn ri nghal lawng lawng a, an inhau ni ngeiin ka hria. Kawngka lam ka pan tur chiah chu Forever an min lo kal pel thuak a, khaw ṭhing tak an ni, a mal malin min cho reng reng hleinem, an hmeichhia te lah kha an thlavang kan hauh tih zuk hre duh tawh hauh lo chuan Betea'n a ti hluk hluk a, kawngka a an lo lut chu phawk lutukin ka lo en a, an hmai te chu a vung luk a, an ban a pilh phung bawk a, hahthlak hian a. Engtin nge in intih? Evisa pawh chu a lawm vak lo, a vin ve tlat. Nula pahnih an chhaih a, an inpawt buai deuh kha kan va chhan mawle. Kha pa khan min lo hnek ringawt a, vawi khat bak ka hnek hman lo, min lo bawr huk a, khawi khawi atangin nge an rawn chhuah pawh ka hre lo i a, Betea'n a ti leh bul bul a. Dawr atang khan min tihbuai an tum daih tawh, min zui zel alawm, Saidingpuia'n a lo ti ve thung. Chhuak tawh reng reng suh u, a zia lo thei e mai, tih pahin an hliam te chu ka en sak a, Saidingpuia phei chu pilh nasa tak a ni. A kawr nghawng lah chu a var vek bawk a, a ban a ṭet phung bawk. Damdawi ka lo la ang, mu nghal rawh u, ka tih leh lai mekin Nunu i lo chhuak a, ramhuai a hmu ta emaw tih tur khawpin a rawn meng phawk a. Nunu, thinrim chungah khan damdawi hnawih chi awm, ti a ka hrilh pawh chuan a che chang lo reng reng. Khua a tei em ai a, ka haw hmain ka khawih leh khawp ang, a mal pawh a mi cho ngam hlei lo, ti a bete ṭawng leh chu ka va melh rawm a. Min lo melh ve khai khai suh, buaina kan siam hmasa pawh ni hlei lo, a la ti khar khar a, melh pawh ka melh rei peih lo. Mu phawt teh u, naktuk zingah sele enpui cheu ka tum a, khatiang te chuan kal pawh in kal thei nang, Evisan a tih chuan enge kal theih loh tur awm, ka taw te pawn sai pha lo e, bette bawk a ni. Pindanah lutin damdawi chu ka va la a, Nunui lah chu pindan kawngka bulah a la ding ta reng a, a khawr deuhin ka hria. Lalchhanchhuah, ring deuh deuhin tawng suh, ka ti ta ngawt a. Nunui chuan hlau deuh tlatin ka hria a, a hmel te chu a dik miah lo. Mate, va mu daih rawh, keipawh ka lo mu har lo ang, ka tih lai mekin over an a lo pan a, hnai deuhah va thlekin mu ta che, a ti thum dut a. Thu awih hmel deuha Nunui lut chuan min ti bang bo lek lek. An hmeichhia te mawl zia chu e, kan hre ngai lo, min lo chhaih a, an insual ringawt te an lo ti a, an mahni tibuaitute zawk zuk tan hlauh chuan an hmelchhiat tehlul nen Betea'n a tih leh lai takin a khabe ah damdawi ka va bel tlawr a, Aiah Rochhingpui! a ti vin thak a, Ngawi la, thu hle hle rawh, ka ti chu min melh rum hlur a, a ngawi zui ve mai bawk. Hmeichhia in chhaih a maw? Over an a lo ti chu ehem tih bakin kan chhaih lo. Pakhat khan bike ah phawrh lui tum a, nula te khan an duh si lo a, a thiannu pawt tawk tawk a, khatiangin hmeichhia an ti ngai lo ti a Betty a va kal hnai kha an lo hnek ringawt alawm, Sihde an a lo ti a. Forever an a nuihzat hmel khawp mai. Naktukah ka cho dawn khawp alawm, i duh leh i lo tel ve dawn nia, Betty an a ti leh chu over a lo nuih suk a, in buaina nih chu a lo tihsan mai a, Betty chuan a haw deuh nge ni, mi i hnek ve tawh ngai em? A ti kher a, an inmelh ran tawh. Ka duh hunah chauh, Forever-an a ti a, insualna ah i tel ve tawh em? Betea'n a ti leh zel a, a rilru lak pen tuma ka kawih thlek pawhin a tang tung mai. Ka insual tawh i ring em? Over awki ah chuan midang tham lohna lang tel a, a ngaihhoh hmel hle bawk. No thuma no nga thlak ang awl i nia lawm. Mahse kei chu chak lo pawlah ka tang ve ngai lo. Ka cho nun leh dawn a ni bur mai, a la ti khar khar a. Vopungna ve satliah hi chu an awm, nang ang hi chu ka hmu fo. Over-an a ti chiah chu Bete-a ding hluai a, Forever-a pan a tum chu a kekawrah ka lo pawt zut a, a ni a lo pen ve tawh laklawh nen a mal thlengin a kekawr ka pawt thla a, kan au rual thawt mai. Rochhingpui! a tih laiin Hmelchhe pa! ka lo ti chiam a, Evis-an min rawn pawt sawn rang teh e. Zei hawi lo lutuk mai, tiin min melh ram ram a, Duh tawk ula, mu tawh rawh u, zingah thawhhma kan ngai, tho ve hman lo chuan inchan a ni mai. Evison a tih takah chuan an inchhang zui ta lo a, Sihdea'n enge chan tur awm a ti erawh chhang tawh loin pindan lamah min kai phei daih a, pindan chhung kan luh rualin ka kekawr chiah pawh thlak phal sak i ni aw tih pahin a nui suk suk a, uan a va hun lo tak. Khap rawh, an inngeih lo si. Tiang te saw chuan an insual duh mai ang, ka ti niah niah a. Mu tawh ru, nangni pawh in lo kal ve dawn chuan thawhhma ngai dawn a nia, a ti a. Kan kal ve phal chu ka lo lawm viau laiin khawiah mah ka kal ve peih lo, Nunuin a lo ti khauh a. Kei chu ka dang ber mai, Nunui tel lovin khawiah mah ka kal thei bik lo ang. Evisa chhuak leh chiah tihah thawm ri deuh nak nak ka hria a. Khuma thu chunga ka ngaihchan lai mekin kawngka kik thawm ka hre zui a. Mipa tawng ri ka hriat takah chuan ka thu ngil hluai a, Nunui pawh a lo thu chhuak rang hle. Tu tu nge buaina siamtute kha? Hei, report a lo lut a, mipa aw pawr zet hian a rawn ti a, pakhat mai pawn ni lo. Saw mite saw an nih dawn saw, an hmel atangin a hriat reng alawm ti ang reng a ri nawk nawk a, va chhuah ve ka tum lah chuan Nunuin min pawt bet tlat a, kal ta lo chuan ka ngaithla ve ran a. Hmeichhia in lo chhaih buai ni awm a, kan nau thenkhat kut in lo thlak bawk a, pakhat phei chu in khawihna viau leh nghal a, Nichina aw khan a ti leh a, a lawm lo hle tih a hriat theih. Kan chhaih aw zawng lo, chhaih pawh kan chhaih peih lo, dawtin min hek a nih hrep chu, ti a bete tawng lai chu Evis-an a khap ri ka hre zui a, Saidingpuia'n thil awmzia lo sawi ve mek bawk. Zurim lah chu in nam mang si lo a, damdawiin rui ni maw? Pakhatin a tih leh chuan, Kan rui chhe te lo e, ruih pawh kan ruih hmain min sual rawn alawm mawle, in naute ho kha nih kha rui chu Bette bawk a ni, a pawr leh viau tawh. Kan khua hi kan strict viau a, hetiang buaina awm hian kan palzam ve mai mai ngai lo va. Kan nau pakhat lah chu a ban ruh in ti tliak ringawt mai a. Viste pawh kan hmai zah viau na che in hetiang buaina awm takah chuan khua hi chhuahsan thuai ula tha in kan hria a. Tih tur em em i neih tawh loh chuan i thiante hi inthiar fihlim pui mai zawk la. A nih loh chuan khawtual tlangval kut an la tawrh mai te pawh hlauh awm ang. Tunah pawh thinrim fe fen awm a, kan inkhap dai thei hram a ni. Mipa aw hian a ti dap dap a, lo tawng hmasa ai kha chuan a awki pawh dam zawk a, mahse a thil sawi duh dan chu pawm har ka tih zawng tak. Kan thiana te lah chu an la pawr ang reng si a, awm hmunah ka tang tung a, rilru hah hlui ringawt mai ni. Lo ngaidam hram rawh u, naktuk tlai lamah hawn tum a, eng buaina mah awm tawh lo ang. Inkhawzia an la hre tawk lo a, an tal talin an lo tal a nih dawn chu. Evis-an a tih phei chuan ka sa pup pup thei. Tinge a thiante ṭan zawnga tawngkam a neih miah loh le? Inhnar haw te hi a nuam bik lo a, amaherawh chu mi kut an tawrh mai kha hlauh awm riau a. Buaina awm zui loh nan kan lo kal vat a nih hi, pakhat chuan a ti leh a. Chutih laiin nichin a lo tawng hmasa ber khan naktukah em ni hawn tum a lo ti leh a. Aw, tia Evis-an a chhan lai chuan rilru buai nak a. Kan haw hun tur a la sawi si lo a, motor biak lah a neih awm ka hre lo. Insiam tur tak ngial pawhin min la ti lo. Rei vak lo ah Lalchhanchhuate thian dun chu an lo lut a, hmui phunin a la run ang chiam chiam a, a kutin sitting room lam chu kawk thul. Insum rawh, misual awmkhawmna khua nih hi ka lo tih takah chuan thaw huai hmel a pu. Evisa chuan tha deuhin a thlah a, an lungawi ta niang chu rei pawh awm loin an let a. An kal liam ta maw tih ah insiam lawk vek rawh u, Evisan a ti ta mai a. Kan han phun nawi dawn viau hlawm a, in mut hmain insiam vek rawh u, a ti leh bur a. Thinrim hmel a pu lo nain a thu tak hle a, hnial chi pawh niin a lang lo. A zana zanah kan insiam zung zung a, kan inpeih fel hnuah Sele-in kha an rawt leh lawih a. Tun tum chu keini Nunu-i nen in lo nghak turin min ti a, ka bulah chuan information a rik hunah min lo hrilh dawn nia. Tiin min chah thlap bawk. Over nen eng thil emaw sawi a an inbe ru chu ngaih tha lo deuhin ka en leh ringawt thin. Over lah in engmah hnial hmel a pu ve lo a, an awm dan chuan ka ngaih an ti tha thei lo reng reng. Zing dar nga velah tho in an kal chhuak a, keini pawh kan tho hma khawp mai. Chu lah chu an phone mang si lo a, an lo haw hma leh turah ka ngai a, motor chu a be lawk ta em tih pawh ka hre chuang lo. Dar sarih dawnah chawhmeh lei turin Nunui nen kawnah kan inzui thla a, dawrah alu kan buk tir lai mekin information mic a lo ri a. Ka thil tih lai chawl meuh a ka ngaihthlak laiin khaw thenawma chhiat an tawh thu an rawn buang ta daih a. A dang an lo puan leh ringa ka ngaihchan fe hnuah pawh engmah ka beisei ang thawm chu hriat tur a awm lo. Alu chu ka buk sawk sawk a, Nunui artui thlang pawh chu ka tur sek sek a, dawr atanga kal chhuah pahin Evis-a ka call bawk. Phone chu a lo chhang thuai a, signal a man tha lo nge ni a tawng a chiang lo hle a, ka thusawi erawh a hre theiin ka hria. Pu Zoa khan engmah puan tir lo, i pa phone kha i lo pe kher a ni, an thil tih sual fiahna kan neih chhun ania sin le, ka ti lang lang a, a tawng chu a chhum bung chut chut nen tlem a zawng bak ka hre thei lo. A tawp lama ka hriat chian zawng chu khaw pawnah kal ula. Zion-an a lo hruai ang che u tih a ni a, min ti bang bo hle ringawt. Hello! Lehlam thawm chu ka ngaithla ran a, thawm chu a ri ve tak nain signal a chiang lo hle a, mumal tak pawhin a hriat theih loh. Chutih lai mekin ka hminga min ko ri ka hria a, ka va lehhawi rualin kawngpui lehlama pi zingin min lo hui zauh zauh chu ka va hmu a, an kawt zawn phei kan lo thleng der tawh. A lam panin nu nui nen kan kal dun hlawk hlawk a, a bul ka va thleng chu in thil hawn tur ka lo pek vek tawh a, hawn chho nghal mai rawh u, a lo ti var a, ka hmanhmawh ru tawh khawp mai. An in kan lut dawn chiah tihah an pa lo chhuak tur nen kan intawk a, nizan lamah Viste te an intibuai em ni? tiin min lo zawt a, thil awmzia chu a tawi thei ang berin ka hrilh a, haw mai kan tum thu te pawh tlang takin ka hrilh bawk. Kha, lawm lo fe fe an awm niin ka lo hria a, boruak that lai hian haw ula, nakin lamah in la rawn zin leh zawk dawn nia, a ti ve luam a. Khuaah chuan nizan lama thil thleng kha a lo darh hman viau a nih ka ring. Pi Zingi thil min pek chu baibing rep leh thlai rep chi hrang hrang a ni a, hmarcha ro tam tham zet min pe bawk a. Polythene ah khunga ka suih that mawlh mawlh laiin Pu Mawia chu kawngka bulah ding a, mitthi ah chuan va kal ve tha ang, Tanpuia te motor ah ka la leng em ang chu maw? a ti bul bul a. Ngaihven lem lo a kan tawng bawrh bawrh laiin tute emaw hi a au a, Ngura, khawi lamah nge in chhuah dawn a? a tih ri vang chuan ka va leh hawi zawk a. Hmawngzawl lamah lei laih kha kan va thli thlai mai mai teh ang, tia lo chhangtu aw chu ka hriat hnu ni. Sa chang tur te pawh i ang alawm kha, Pu Mawia bawkin a ti leh a. Nia, sava te kan veh pah ang chu ka tia, tiin pakhat chuan a lo chhang leh a. A kalsan ta aniang, an inbe zui ta lo a. Keiin hmanhmawh deuhin kawngkhar lam chu ka pan a, kawngpui lam ka va hawi chuan mi pakhat hi air gun pu chunga a kal ka va hmu a, pa lian tak mai ni nghe nghe. VCP a ni em? Ka han ti thawr a, ka ngaih tha vak lo. A nih kha, sava ka veh dawn e a tia. Pu Mawian a tih chuan ngaihtuahna tha lo deuh ka nei a, ka mi hmuh pa kha ka va en nun leh ngat a, a ni a lo kal liam chiah thung. Nunu, ka lang, a tlai mai dawn, ka ti nghal sawk sawk a. Nunui pawh chuan thil awmzia a hrethiam aniang, hmanhmawh deuhin a rawn phei a. Hetah in lo kawi leh dawn lo em ni? tia Pu Mawian min biakna pawh chu ka chhang hman tawh meuh lo a ni. Thil dik lo a awm em ni? Nunuin a tih chuan, Ka hre lo, Evisan khu pawnah Zion a lo nghak turin min tia, ka ti a. Ti nge? a ti hluai a. Ka hre bik lo, haw hmasa turin min duh niang, ka ti mai a. Nunui banah vuanin ka kalpui dawr dawr a. Tui pump bul kan thlen phei dawn tepah VCP kha kan va hmu leh nawlh a. Mipa thenkhat nen an lo indinchilh mek a ni. Ka en reng lai chu min lo melh ve chiah bawk. A hmel chu mi zawhawm tak hmel a pu a, nel awm tih a sawi tur hmel a pu lem lo. Min en reng takah chuan mit ka la sawn thuai a, hmanhmawh deuhin kan chhohna tur kawng lamah kan pen sawn a, min en zui reng tih erawh ka hria a, ka thauah min man deuh tlat. Kha pa kha VCP nih kha. Ka thiannu chuan a hmu ve lo nge ni phawk lek lek hian min en a, tu kha a lo ti he haw a, air gun keng kha ka tih chuan hnung lama leh hawi zawk a, Kan kal thui deuh tawh a, a zuk hmu tawh kherin ka ring lo. Khumi te khuan min lo zui em? A tih rual chuan a ban chu ka hum nghet sauh a, lehhawi loin ka kal chak pui sauh bawk. Ka phone lek kangin screen atang chuan hnung lam chu ka thlek de de a, nichina kan kal pelh tak te kha an ni tih pawh ka hria a, VCP erawh tel ve lo thung. Hawi let tawh suh. Zawi te a ka tih lai chuan ka thiannu chu a hlauthawng leh der tawh. Min zui a mi? A tih laia a aw khur deuh pawh chu ka hre thei. Mate, Evis te kalna kha i hria em? A ti leh sar sar a. Ka hre chiang lo, an kalna kawng peng chiah ka hria, ka ti ve zat a. Kal ve ang, keimahni a tlut fal chu ka duh lo a nia, a ti tham chiak a. Ina lo awm mai tur nge ngaihdan ka siam thiam lo khawp mai. Khaw pawnah lo va kal pawh ni ila, tun atangin zuitu kan nei nghal pang chu nia, a tih chi berin ka ring lo. In lam panna kawnga kan pen hnuah pawh kan hnunga mite chuan min la rawn zui ta zel a. Quarter awmna fal lutuka han thlen chhoh pawh chu a him lo dawn riauin ka hre tawh a, engtin emaw bik bo dan tur ngaihtuah kan ngai. Quarter pan chhohna kawng peng bula tui point ah khan hmeichhe naupang an lo insu a, hmanhmawh deuhin chu lam chu ka pan a. Naute u, in brush ka lo hmang lawk ang chu, tiin ka va be sawk sawk a, min lo pe ve mai bawk. Hnung lama mite ngaichang pah ran chuan pheikhawk chu ka brush sawk sawk a, an kal muang sup tih pawh ka hria a, min nghak dawn a ang riau. I pheikhawk kha lo tifai ve rawh, ka ti chu ka thiannu chuan a hrethiam pha meuh lo. Ti vat vat rawh, tiin ka han tur leh rih. Nunuin a pheikhawk a tihfai lai chuan Evis-a ka call a, a tlang thei hauh lo. Signal awm lohna hmun an awm a nih hmel. Over-a ka call leh a, ani pawh a biak tlang theih loh reng reng. Ka rilru a buai hle a, chutih laiin min zuitute kha hla deuh hlekah dingin zial an zu ve mek a. Zawi tein an phun bul bul a, engtia han hnawh bo tur nge maw ni? I be tlang thei em? Nunuin a rawn tih takah chuan phone chu ka bengah ka chuk tuah vat a. In lo haw dawn tawh em? Ka han ti thawr a, pangngai thei ang ber lan tumin hnung lamah ka inher zat bawk. A nih chuan kan haw san mai ang che u, lehkha in hmuh chuan rawn haw har lo ula, Aizawlah kan inhmu mai dawn nia, ka ti zui duah a. Ka tawng ri chu an hriat phak ngei turin ka au deuh lang lang a, an hre pha ni che kang an rawn hawi leh zauh thin. I be thei ami? Nunuin a lo ti chu ka chhang lo. Chutih lai chuan mipa pahnihte chu an inbe mek a, an tawng thawm hriat tumin ka pen hnai ve sauh a, phone hmang angin ka la tawng pah reng bawk. Pi zingin baibing rep min hawn tir teuh a, bungraw rit sak lo ho hi chu ka keng thei mai ang, ka ti a, tawng thawm a awm leh tak avangin ka ding dat a, hnung lam hawiin ka inher zui a, kalsawn loin ka la ding ta thung. Pangura te kha zui ve ila tha ang, kha pa khan voice record dang a la neih ka ring, pakhat chuan a ti sur sur a, hmeichhe pahnih chauh saw an awm tihna nge? Pakhat chuan a ti ve leh a, chu ve leh, Nunui nen chiah min kalsan a, in ti awm ang lo emai, Nghah chu pawh kan peih lo, ka han ti leh ngat a. Bengngung bia te pawh ka ang lek lek. Kal mai teh ang, helaia khawtlai reng chu awmzia awm lo, Pangura te khan an va nang ching a nih chuan puih te pawh an ngai zawk ang, tih ri ka hre leh a. Hnung lam thawm chu ka ngaichang ran tawh a, a khat tawkin, Hello, i hre thei em? tiin chhang tawm hlei lo chu ka be pah reng bawk. Rei vak loah pen thawm ka hre ta a, Ka va leh hawi rual chuan min hnungchhawn zawngin an lo kal mek a, Lo kal vat rawh, tiin nu nui chu ka va hui a, a rawn tlan phei ve hlawk hlawk a. Engtin nge ni dawn? Kan hawsan dawn a mi? a tih chuan lu ka thing rang hle. Hawsan dawn miah lo, Khumi te khuh zui ang, ka ti chu phawk fe in min en a. A chi loh, ka duh lo, an sual hmel si, a ti nghal chul a. Keiin a thil khai lai chu pawh thlak sakin quarter pan chhohna lamah chuan ka pen phei hlawk hlawk a. Polythene chu palhung chhung lamah ka theh kai nawlh a, ka thil tum hi a tha ngem tia inkhap buai hman pawh ka ni tawh lo. Evis-a te thian ho mawlh kha ka ngaihtuah a, um zui an ni tih tak ngial pawh hi an la hre lo ang. Heti ngawt chuan kalsan thei niin ka inhre lo a ni. Inah lo nghak zawk ila tia nu nui zawhna chu chhang lovin kawngthlang lam chu ka thlir vang vang a, kawi an la pel lo deuh a, an hmanhmawh hmel hle bawk. Nunu, khang ho khan hriamhrei leh silai nen an um zui a nia, an dinhmun a chhe viau thei, haw daih chu tha i ni hria em? ka ti ta fak a, min chhang lovin min en ta ran a, min zui a duh lo a nih pawhin keimah a kal chu pawi ka ti hek lo. Engtin nge tih an tum a, zawi te hian a lo ti a, thih leh dam kar pawh a ni thei. Ka kal dawn a, i duh chuan inah lo um la, ka ti dek dek chu teuh lo mai, a lo ti vin hlur a, engmah hlau suh. An hnungah lawm kan zui dawn, kan zui tih an hre teuh lo mai. Ka tih laia nu nui hmelah chuan a hrehzia ka hmu thei a, lo kal ve lo sela ka ti ta zawk mah. Thlang lam ka zuk hawi leh chuan kawiah an lo liam chiah a, kal ve nghal mai ka tum chu ka thiannu in ka banah lo vuan chawt a, nangmah chuan kal lo ang, mi engzat nge an nih i rin? a ti ta khauh a, ka hre bik mai lo, kal hmasa an awm, vcp kha a kal tawh nih ka ring, midang a hruai mai thei bawk. Nichina mite khan midang an kal tawh thun sawi tlat, ka ti zung zung a. A nih chuan kal vat vat ang, biak tum rawh, an lo inrin ve loh chuan an che fuh lo mai ang, a ti leh lui a. Kei ai mahin a hmanhmawh hmel tawh zawk. Inkai chungin kan pen thla hlawk hlawk a, hlauthawng miah suh, chi ai buai chi pawh ni miah lo a nia, ngaihtuahna fim kan hman reng a ngai ang, tiin ka fuih mawlh mawlh a. Ka hlau lo, kan thiante kha ka ngaihtuah daih zawk, a ti ve leh khauh a. Rilru pawh a nuam ve deuh huai alawm. Engtia hla atangin nge an thawm i hriat theih tih a min zawh chuan a him chin atangin ka ti mai a, ani a lo bu ve nghat nghat. Kawi kan thlen ve leh ko chhak lam panin thawm ka han ngaichang hmasa te te a, a reh deuh vung vung a. Ka zuk hawi thlak chuan feh peng ni awm tak Evis te kalna lam ni a ka hriat lamah khan an kal a, chu kawng chu ram lam kal kawng a ni tih zawng ka hria a. Kawng thui lam ka hriat loh chu thuhran, kan thiante awmna lai tak ngial pawh tinzawn ngaihna ka hre lo. Ti rawh le, nu nui chu hrilh nun a ngai lo reng reng, min lo zui thuai a, invenna tur eng emaw tal nei la tha tur, a rawn tih chuan ka rilru buai ve nak a. Inah haw leh hman ila chuan chempui tal kan keng ve tur a nia. A him chin a zui mai chu kan tih theih tawk a ni rih. Kal pahin Evis-a chu ka call pah reng bawk a, signal a la nei thei tlat lo. Kan hma a kal te chu kan hmu pha tawh lo a, an pen thawm hre pha a kan zui a ngai. A nih loh chuan kawng bo thei reng kan ni. A la tlang thei lo em ni? Aw, signal an nei lo. Kan zui ve ringawt a, kan biak theih si loh chuan engtin nge ni ang? a ti leh a, ka ngaihtuahna a buai lutuk a, fim taka awm ngai titu zawk chu ka fim lo hle a, ka rilru hah tet tet mai a, ka chi ai tan chu ni der mai. Chutih lai chuan tawng bul bul thawm ka hria a, ka ding chiang hle. Nunui lah chuan a ngaihna hre lo zetin min lo en a, mi an lo kal ka ti chu a meng tal tap a, thawm dang ngai changin ka beng ka chhi ran thung. Ke pen thawm ka hria a, kan lam pana lo kal thawm erawh ni lo, min hlat zawnga pen thawm zawk ka ni. Kan hnaih tawh mah mah nih hi kal muang deuh ang, ka tih takah chuan thaw huai hmel a pu. An tawng ri i hre pha em? A tih chuan ngun deuhin ka ngaithla a, tawng ri ang deuh chu ka hre thin a, kan inhlat deuh vangin eng tak nge an sawi ka hre thei lo. Ka lang le, feh kawngah chuan kawi a tam a, an hmuh phak loh chiah zelah kan kal dawn nia, ka han ti a, heti em em hian Nunui hian min lo ring ang tih ngaihna pawh ka hre lo hial zawk. Call char char rawh, a ti leh a, chu chu a pawimawh hmasa ber. Umzui an ni tih tal hi hria sela, ngaih te pawh tha ve deuh ang. Rei fe chu kan kal tawh a, kan hma kal te chu an thawm ka hre leh zauh thin. Ka hriatna tha zawk miau a, an pen thawm ka hriat phak chinah chuan tawng bawrh bawrh pawh ni ila kan tawng thawm an hriat ve ka ring lo. Kawi khat vel zelin kan inhlat a, thawm ka hriat chinah kan kal muang deuh a, a khat tawkin kan chawl zeuh zeuh reng. Chutiang chuan thui fe chu kan inzui tawh. Silai ten ken danah an that hreh miah lo ang, tia Nunui thil sawi chu ka ngaihdan ve chiah a ni. Ka bazar chunga an chet danah engmah tih hreh an nei dawn lo. Mahse, tun tum chu mi pakhat chauh an hmachhawn dawn lo a, beiseina chhe te chu ka la nei ve a, chutih rualin hlauhthawnna ka nei reng bawk. Ngawi renga kan kal mup mup lai chuan ka phone a lo ri a, ka la rang kher mai. Khawiah nge in awm? An lo kal a nia, a hriat phak loh ka hlau bawk a, tawng ring tak ka ni. Ka hria, Zion a lo thleng tawh em? Awki pangngai deuhin a lo ti a, khaw pawna awm turah min ngai ni chek ang. In awmna lamah kan lo kal, ka ti chiah chu tu nen a rawn ti vin hlur a, a thinrim hmel nasa mai. Nunui nen inbiak theih si lo a, VCP leh a hote khan silai nen an lo zui cheu a, kan thawk a la hawk ri ka hria a, kan lo nghak mek. A lo ti chu ka thaw huai a, an lo beisei lawk tihna. Engtin nge an lo zui che u tih i hriat? ka ti leh rih a. Min lo zui theih nana lawm ramhnuaiah kan koh chhuah. Khawiah nge in awm mek? A rawn ti leh zat a. Kan awmna hmun chu ka hre hauh lo. Ramhnuai kawngah kan kal mek tih zawng ka hria. Ka hre lo. Kan hma lawkah hian mi pahnin kal a, nangmahni rawn zun tum tho an nia, an hnungah kan zui ru. A va buai thlak e aw! A rawn ti vang vang a. Midang a be thawmin a zui a, kan kal thu a hrilh mek a ni. Inzui tih an hria em? Rei vak lo a lo ti leh a. Hre lo, ka chhang rang khup mai. A that chu VCP te kan zui mek a, kawngah kan lo chang ang che u. Hnaih lutuk lo ula, inzui tih hre miah suh se. A rawn ti zung zung a. In lo chang em ni? Engtin nge an hnungah in kal daih theih? Ka ti leh a. Rindan chu ka nei thiam riai ruai a, engmah tak tak phei chu ka hre chuang lo. Over a ten kal hmasa a, luiah kan lo nghak dawn che u nia. Rawn um phak tum lo ula, luiin lo thlen hunah lo kal tawh loin lo um tawp ang che u, fiah fek fawk hian a ti a. Min lo nghah tur thu sawi chuan awm a ti nuam huai a. Let leh rawh u a ti lo chu ka lawm ang reng viau bawk. Muang changin kan kal ta a, kan hma kal te erawh an kal chak bawk aniang an thawm ka hre zui ta lo a. Kan kalna kawng chu zawl deuh hlir la ni a, chhuk a awm ve zauh thin nain kawng zau tak a la ni. Kal pawh hahthlak lem lo. Nunu in chawl a rawt vangin rei vak lo chu kan thu chawl a. Evisa biak leh ka tum chuan a tlang thei leh tawh lo a, lui thlen hma chu kal ngar ngar mai ang tiin ro kan rel a. Ka rin ai takin Nunui pawh a kal thei daih mai. Evis nen kan inbiak dan te pawh ka hrilh ve mawlh mawlh a. Sele en tuma an kal ka ring lo reng a, ramhnuaia kohchhawn tum vangin Putara kha an hmang mai mai nih dawn kha. Lehkha chungchang leh voice record an neih thu an hriat chuan rawn um zui an tum dawn tih an hre sa vek aniang, a ti ve mawlh mawlh a. Khuaah kha chuan kan ṭan hun a chhe ve riau a, tute nge an nih kan hre chiang bawk si lo a, heti hi chuan rinhlelh buai an ngai tawh dawn lo a, ka sawi lai chuan ngaihtuah chhuah zawk ka nei. Evisa hian engvanga ramhnuaia hmu duh kher nge nih? Nunu, Evisa hian phuba lak a tum tlatin ka hria, ka ti chu min en phawk leh viau tawh. A mak tiraw, an lehkha duh kha Aizawlah awm daih sia, a ti ve vat a. Ngaihdan thuhmun kan nei nih hmel. Engtia tih ngen tum le? Ka ding hluai a. Kal vat ang, pawi an khawih ka hlau a nia, ka ti sawk sawk a. Ka rilru chuan tual a that ang tih mawlh ka hlau. An tih dan hi lehkha chungchang mai mai niin ka hre tawh lo. A pa chunga thil thleng kha rulh let ngei tum a ni. Kan kal leh chu kan hmanhmawh ta khawp a, kan tlan a ni deuh ber tawh. I ha em? Ka tih lah chuan, Hah vak lo, ka rilru hah zawk, a ti mai a, kei pawh ka bang chuang lo. Sana ka en chuan chawhnu lam a ni tawh a, ni a lang lo a, a dur deuh ruih a, thing hmun phei chu a thim deuh khup a, kan vel boruak chu a nel awm loh tak zet. Lui kan thleng har lutuk mawlh chuan ngai ti tha lo a, kan peng sual ti dawn ila kawng ngai kan la zawh char char a, kawng peng awm ang ka hmuh pawh ka hre lo. Chutih laiin kan hma kawng chu a chhuk sawt hle a, kawng a zim ta viau bawk a, feh kawng tak tak kan zawh tawh a, lui kan hlat vak tawh loin ka hria. Lei hi a hnawng sia lui kan thleng tep a nih ka ring ti a ka thiannu lam ka va hawi chu min chhang tur a awm lo. A thaw halh halh a, a hah hle tih a hmel a lang reng. Chawlh lawk i duh em? Ka tih chuan duh lo a ti ve leh tlat. Luiah kan chawl dawn nia ka tih pawh chuan min chhang lo a, ngawi rengin ka hnungah min zui a, kan kal zel a, boruak ka vawt telh telh bawk. Rei vak lo kan kal leh hnu chuan tui luang ri ka hre pha tawh a, ruah a sur em mawni tih mai turin a ri sung sung a, ka dang ro zia pawh ka hre chhuak ve chiah a ni. Kan thlangah khuan lui a awm ka ti chiah chu a rawn kal chak sawt a, Thawm dim rawh aw tiin ka han khap leh rih a, ka tui a hal lutuk a ti chu ka khawngaih ang reng. Lui kan thlen thlak hma deuh chuan ding rih turin ka hrilh a, thawm awm leh awm loh ka han ngaichang leh te te a, tui luang ri leh sava chiar nak nak thawm bak chu thawm ri va awm meuh lo, thli thaw ri a ni leh mai. Muangchangin lui lam kan pan a, ke hniak a awm thliah thluah a, langsar taka awm chu tha a ka hriat loh vangin lungpui lian deuh awmna lam chu ka pan pui a. A ni chhawl hal tawh chu inven lam a ngaihsak thei lo a, tui awmna lam chu panin a va in khawlh khawlh a, ka khap duh ta em lo. Tui te ina kan thut chawlh leh hnu chuan Evis-a ka call a, a rik rualin a tawp hmak a, ka ngaih tha lo hman dawn dawn. Mahse, faifuk ri ka hria a, lui kam chhak lam ka han hawi chu thing lian deuh bula sihde nen an lo ding chu ka han hmu a, ka lawmzia chu pui tak a ni. A ni erawh lungawi lo hmel a pu a, ka nui pawh chu min nuih let lo chiang hle. An bul kan thlen chhoh rualin ka sawi angin i awm lo a, eng thil ah mah vui miah suh ang che, a lo ti khawlh a, min ti dang der mai a, ka inthlahrung lek lek. Forever chu in bia em? Nunuin a tih chuan a hmun an thleng tawh a ti leh mai a, chuti nih chuan VCP te nen an inhmu tawh mai thei. Pahnih chauh an ni si a, rilru nuam lo duh khawp mai. Kan chhak lawkah khian thlam a awm a, chutah chuan min lo nghak dawn nia. In lo zuite pahnih pawh an kal liam deuh chiah. Evison a tih chuan kan ngawi dun kar a, Kan lo let leh hma loh chu in lo awm ang, a ti leh nghat a. A thuai in nei em maw ni? A hlauh te pawh in hlau lo zawk a mi? Sihdean a tih chuan kan nui tawi tak a. Kei chuan an thian ho chungah thil tha lo thleng ang tih bak ka ngaihtuah lo a, Nunui pawh a nih ve tho ka ring. Keimahni tana kan hlauthawng miah lo chu mak ka ti leh hnuhnawh a, Sihde sawi ang takin a thuai te pawh ni mahna. Han chho rawh u, Evis na tihna lam chu ka hawi chho vat a, thlam te reuh te hi a lo ding sawi bam a, chul thlam a nih mai hmel e. Kawngka khar ula, nam thlak pawh hawng suh u, kan lo lam hma che u chuan min lo awm dawn nia, ruah a sur har dawn lo, a ti nghat nghat a. Hnial chi ni tawh hek lo, phur lo deuh chungin thlam lam chu kan pan chho a. Thlam kut atanga ka zuk hawi thlak lai pawh chuan min lo la en ve reng a. Hmanhmawh teh ang, sih deh a na tih ri pawh ka la hre pha. Min lo en vang vang hnuah a kal sun a, thing awmna hmun a thlen hma deuh chuan a rawn hawi leh a. Ban a rawn vai takah chuan ka chhang let thuai a. Hre pha dawn lo mahse fimkhur turin ka chah mawlh mawlh a, ka rilruin ka tawngtai pah reng bawk. An lo let leh har angem le? Nunuin a tih chuan thawk ka la vang vang a, van lam ka hawi chu chhum a lo thim khup tawh a, ruah a sur hnai dawn tih a chiang reng. Lut phawt teh ang, ti a thlam kawngkhar ka hawng chu a uih huk mai hian ka hria. Thil thi uih rim te pawh a nam lek lek a, pum a let but thei. Sazu thi awm aniang a, uak tuar tuar chungin nu nu i rawn lut a, thlam chhung chu ka han melh kual thuak thuak a, hman lai tih hriat takin Baibel leh thleng te a la awm a, meichhemna tur hmanrua te pawh bangah lo intar a, hnathawh kawr bal deuh deuh hi kel khatah a awm bawk a, thlam nam thlak chu hawn mai pawh chak awm tak a ni. Thil uih rim lo chhuahna chu ka han zawng ngial a, thlam chhung ni lovin thlam hnuai lam atanga rim lo chhuak niin ka hria. Dap chhuat keua ka zuk bih chuan thang ni awm tak hi ka zuk hmu fuh a, sazu te reuh te ṭawih ral lek lek tawh chu ka hmu tel bawk. Nunu'i ka hrilh chuan, Kan paih sun ange, tih leh thawh a rual a, a zuk paih sun ta chu hnar a hlit phawih ang hlauh a ni. Thlam chhungah kan thu ngawi dun kar mai a, kan chau bawk aniang ti tih pawh kan peih meuh lo. A khat tawkin sana ka en a, rilṭam vangin kan pum a inrik chhawk reng a, kan sawi chhuak lo ve ve thung. An van lo let thar a ti leh hap thin a. Engtin nge an khawsak zui a, vcp leh a hote nen khan an va inhmu em tih chu hriat phak a ni tawh lo. Kan lo nghak tlawk tlawk a, khua lah chu a tlai zel a, an thawm tak ngial pawh hriat tur awm lovin a reh vung vung thung. Darli rik dawn tep ah ruah rawn sur a, thli a tleh vuk vuk bawk a, kan tumna thlam lah chu a chunga rawn lak mai pawh hlauhawm khawpin a der thawng a. Tap awmna lam leiah thuin kan inkuah bet tlat a, tuihawk lo luang lut nen tumhulna reng a awm lo a, kan kekawr thlengin huh zawr hneh tak kan ni. Ruah chu a sur rei lo hlauh a, a vawt em em thung. Mi lah chu chhem ngaihna chai a awm lo. Thing ro fawm tur a awm loh chu thuhran an nualh dah thlengin a huh vek a, kan phone lah chu a huh nasat vangin a nung thei tawh lo ve ve a, chu chuan thaw tih pik zual. Mahse le, Evison kan awmna a hria a, min lo lam leh dawn tih ka hriat miau vangin ngaih a tha a, thu awih taka lo nghah chu tha in ka hre bawk. Dar engzat nge ri tawh ang le? Ka thiannu chuan a han ti leh thin a, chhan dan tur a vang thin khawp mai. Pawna ka va chhuah chuan khua thim ruih tawh a, ngaih tha taka awmna chi ni tawh lo. Nunui lah chu a khur beuh beuh a, tih ngaihna lah chu ka hre der si lo a. Khua thim dawn ringawt a nia, a tih chuan haw duh deuh a nih ringin kan kal mai dawn em ni? ka ti ta ngawt a. Ka kal theih pawh ka ring tawh lo, ka ke hi a pilh nasa lutuk a, a ti tham tiak a. A ke ka han ensak chu a lo vung luk a, a khei mit bawr vel chu a pilh phung bawk. Nghak leh phawt ang aw, an lo let ve tep tawh ang. Ruah sur lai kha dar li vel a nia, tunah hian dar nga vel a nih ka ring. Ruah sur vangin khua thim hmel mai mai nih hi ka ti luam a, a pang ka deh chuan a lo dai diak a, a khua sik ang tih mawlh chu ka hlau. An insual i ring em? a ti a, ka hre lo le tih bak chu chhan ngaihna ka hre lo. Inhliam an awm a ni ngei ngei ang, a ti leh halh a. Chu thu chuan awm a ti nuam lo zual. An lo tlai viau chhan tur chu ka ngaihtuah kual a, inhliam an awm a nih ka ring ber. Nunu, i kal lui thei mai angem? ka tih chuan, Khua thim dawn tawh hi ramhnuaiah kan pahnih chauh a kal ka duh lo, a ti leh tlat a. Chutia a ni berin nghah inhuam chuan pui ka ti ta bik lo a, keipawn nghah chu ka duh zawk mah. Khua a rawn thim a, vanah chuan thla lang no ruih a, thlam chhung erawh a thim mup a, thla eng lo lut chu awm ti nuam tham pawh tling lo. Thim hlau ve ve chu kawng kan hawng tha ngam bawk si lo a, thawm kan ngai chang reng. Thli thaw ri leh lui luang ri bak chu a reh tlawk tlawk a, ka ṭam chhawl aniang ka kai zatha te chu a khur dar dar tawh. Nunu, a muhil nge ni min chhang miah lo. Ngaih tha lo deuhin a hnar bulah kut ka va dah ringawt a. A lo la thaw chu ka thaw huai huai a, ka thinphu rang hman nasa mai. Ka phone chu tih nun tumin ka bei ngial a, a rawn eng zawk a, a thim leh daih zel a. Vawi eng emaw zah ka tih hnu chuan eng zawk tur pawh awm tawh lo. Kan chu tih nak lai chuan thawm ri rek rek ka hria a, ka thu ngil deuh hluai a. Eng thil emaw ni hian kan awmna lam chu a lo pan tih ka hria. Mihring pen thawm a ni lo tih chu ka chiang hle bawk. Thlam kawt maiah chuan thawm chu a tawp a, a thaw suk suk ri chuan ka thau ah min man a, ka ip chawi chawi a, ka khur chhe lo chauh a ni. Thawm chu a rawn hnai zel a, thlam chhak lamah kalin kan awmna thlam chu a rawn hel kual a, vawi thum lai a hel nghe nghe. Sakei a niin ka hria a, che leh tur hi ka awm lo reng reng. Hlauhna in min van chhuak vek a, ka beng te chu ka han hup ringawt thin a, a thawm chu a reh chuang lo. Rei vak loah thlam hnuaiah thawm a rawn awm a. Nu nu i mutna zawn mai a ni. Kaihthawh ka han tum uk a, a chi ai leh nasa dawn tih lah ka hre chiang si. Ka rilru inkhap buai lai mekin a rawn rum ta dar dar a, kan awm tih a hria, a hre chiang alawm. Nu nui muhil chu ka tung tho lup a, engmah pawh ka sawi hmain a rap chiam a. Thlam hnuaiah ka ti hman awr, sawi pawh ka sawi zo hman lo, a tum nghal ṭawk ṭawk a, a tum nghal ṭawk ṭawk a. A tum nghal ṭuk ṭuk a, chu ve leh thlam hnuaia tum pawh chu a che sawn ve a. Nu nui ka man beh rualin thlang lamah a ri thla buan buan a, ka thaw cham mai dawnin ka hre tawh. Rul a ni. Aw khur hlak hlak chunga tih chuan ka lo inpet ruh fan fan a, ka ṭawng chhuak thei lo reng reng. A tling bo tawh em? Umm, ka ṭap lo chauh. Tinge an lo la thlen loh le? Min hawsan daih aniang a? A ti a, ani pawh a tap chak tih ka hre reng. Ka intih pachan hram hram a ngai tiin ka inhum ruh tha leh a. Kan awmna chu thim viau lo sela chu ka mittui luang a rawn hmu ngei ang. A vawt bawk sia, heta awm reng ai chuan kan kal chhuak mai dawn a mi? Thla eng tho a, kawng pawh a hmuh theih ka ring a. Ka aw chu a lawi nasa hle a, thlam a awm reng chu a him lo tih a chiang reng tawh. Ramsa emaw misual pawh lo kal dawn sela, pawnah chuan tlanchhiatna tur tal a awm alawm. Haw kawng kha a thui bawk sia, Evis te kalna lamah khan kal zawk ang, a tih chuan rilru buai nak a, ka duhna leh duh lohna a inzat reng a, let lehna lam kawng kha chu kan kal tawhna nih vangin kan bo dawn lo a, Evis te kalna lam erawh rindan pawh ka nei thiam lo. Lui kan kha ka hreh, a thim dawn bawk si, a ti niah niah a, kawngka hawnga pawn lam ka va thlir chuan thla lo eng dul ruih a, kawng pawh a hmuh theih viauin ka ring. Lo let tawh chu ni sela min rawn lam theihnghilh dawn lo chiang a, an reh hmiah danah an la rawn let lo tihna a ni. An awmna lam pana kal chu thain ka hre ta deuh a, kawngah pawh kan intawk mai thei sin tih te thlengin ka ngaihtuah a, Nunuin a hreh hran loh chuan kal mai chu thain ka hria. Hmanhmawh deuhin kawngah kan chhuk thla a, tlai lama Evis te kalna kawng chu kan zawh ve ta ngawt a. Thing awm lohna laiah chuan kawng chu a hmuh theih riak ruak a, kal pawh harsa lem lo. Thing hmunah erawh indap chawp tak meuh a kal a ngai. Nunui kut chu nghet deuhin ka vuan a, hlau miah suh, ka vawi khat tunna ni lo ania kei chu. Hmanah lei leta kan kal tumin kan bo tawh a, zan thla eng hnuaiah hian Evis nen ramhnuaiah kan inzui a. Tiin kum li liam ta a ka thil tawn te chu ka hrilh ve luam a, a rilru lak pen sak hram hram ka tum a ni. I hlau ve tho a tih chuan ka ṭah nuih hak a, dawt a sawi hauh lo, kei pawn ka hlau alawm, ka awkhur te, ka kut aṭang te pawhin a hrethiam ve vek ang. Thui pawh kan thlen hmain zawl kan thleng a, kan hma zawn kawng chu a eng deuh uar a, buaina kan nei ta tlat. Kan hmaah chuan kawng peng thuam a awm a, kal ngaihna kan hre ta hauh lo. Zan a van rei duh dawn ve, chu aw khur hlak hlak chuan ka bei ti dawng hluah hluah mai ni. Khatih zawng kha bung sawmthumna a ni a, thunawi tlem nei lawk ang aw. Tunlai hi ruah a sur duh hle mai a, zan lamah hian thil ka record thin a, zanah tak hian ruah hi sur leh thin bawk si a. Tuiluan kawr ri nen a bengchheng thei lutuk a, record na hun tha hi ka nei meuh lo a, chhun lamah thawm a tam bawk si a. Lo dawh theih hram hram a ngai dawn a, hei ka theih ang tawk chuanin rigu ve kha ka tum a nia, tun thla ah hian zawhpui hman cheu ka tum a, kan zo hman ta lo a nih pawn kar thar lamah chuan kan zo hman tawh hrim hrim ang tihian chapter nga kan la hma bak aw. Chuanin comment section lamah khuan channel link ka lo pin a, ih khu khu thingtlang nun lo neih dan te thlai thar seng te lo zawh hun an hman dan te video hlimawm tak tak hmuh tur a awm thin a, in lo subscribe sak ve theuh ang a, kan subscribe hian engmah insen emaw chan emaw hekna kan nei lo va, awlsam tein mi tan thil tha kan tih sak ve thei a, chuvangin in lo subscribe sak theuh dawn nia.